Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan muhil thawh harh a hun Lalpa rawngbâwl turin tih thu kan ngaithla ho leh dawn ang a. He thu hi tukin devotion atan kan lo hmang tangkai leh theuh dawn nia. A hmasain John a bungkhat chang ruk thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Chutichuan lawng hotu chu a hnenah a lo kal a, Aw nang muhil, engtizia nge ni? Tho la, i Pathian ko rawh. Pathian chuan kan boral loh nan min ngaihtuah mahna a ti a, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Jonah hian Lalpa hnen ata kohna a dawng a, Ninevi khua a rawngbâwl turin Lalpan a ko a ni. Ninevi hi Assuria khawpui lian pawl tak a ni a, a chhungah hian mihring pawh an cheng nual a ni. Chung hote chuan an sualna avanga Pathian hremna an pumpelh theihna turin Lalpan simna thu tlang aupui turin Jonah hi a tir a ni. Nimahsela Jonah hian an hmelma kumhlun Ninevi khua hi a hmangaih theih tlat lo va, Lalpa ngaihdamna an chan ai chuan tuar sela tih duhna thinlung neiin Lalpa kohna chu mutthluk sanin a ni lo lamah a kal peng ta a. Lei lama an hmelma te kha a mimalin a hua ang a, Lalpa kha haw ve tur leh duhsak lo tur khanin a lo beisei ngawt mai a. Mahse, Lalpan amah angin a lo haw ve reng reng si lo va. Hremna tuar tur te kha Lalpan khawngaihna mitin a lo thlir reng mai si a. Chuvangin Jonah hian a biak Pathian rilru hi a ṭawm zo lo hle a ni tih a hriat em em a ni. Tichuan, Ninevi khaw hei lo zawngin tirh a nih lohna lamah chuan hmar lam pana kal tura tirh kha chhim lam panin Tarsis lawngah a chuang ta a ni. Nimahsela, kohna mutthluk san lui tlattu Jonah chu Lalpan a um zel a, a tlanchhe hlen thei tak tak chuang lo. Jonah hian a harh hma chu a chuanpuite a ti hau tak a. Tichuan, tui phone karah an him theihna turin a chuanpuite khanin an bungrua hlu tak tak te tuipuiah an paih phah a. John-a mutthlukna chu midang a lawng chuanpuiten an tuar nasa tlat a nih chu. Chuvangin, Lalpa kohna aw haider luitu chu lawng kapten kal tlangin koh nawn a ni leh ta a. Lawng kapten chuan, Aw nang, muhil! Engtizia nge ni? Tho la i Pathian ko rawh. Pathian chuan kan boral loh nan min ngaidam mahna, tiin Jona lakah beisei an nei a, Pathian ko turin an au harh ta a ni. Midang kha harh vek mah se mi pakhat Jona a harh duh tlat lo avang khan a chuanpuite zawng zawngin an tuar phah a, a nghawng kha a rapthlak em em a, an thil hlu tam tak an chan phah a ni. Jona harh hi a pawimawh tlat na chhan chu chu tui phone chhan chu amah kha a ni a, harsatna zawng zawng rawn pian chhan chu amah kha a ni a, amah a ni tih a inpawm ngam veleh khan kha tui phone kha a reh chauh a ni. Chuvang chuan John-a harh kha a van tul teh lul em? Tui phone pawh a reh zui ta mai kha a ni a, mi pakhat lek harh hian nghawng a nei lian em em a ni. Hetiang hianin kawng thumin kan nuna zir tur la chhuak dawn ta ila. Rawngbawltu tur John-a ber khan Lalpa kohna a haider lui a, lawng captain-in nang muhil, tho rawh tia kaihthawh ngaiin a awm kha a zia lo ngawt mai. Paula chuan rawngbung 15 changlia Pathian lehkha thu a chhelhna leh thlamuanna hmuh a beiseina kan neih theihna turin hmanlaia ziak apiang te chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni tiin a lo sawi a. John-a chanchin ngei pawh hi kan tan ziak a lo ni tih kha kan kan hriatfiah a pawimawh awm e. Rawngbâwl tura chhandam thil tha ti atana Krista Isua siam thar te hi kan har a ngai. Lalpa rawngbâwl hna hi a harh te thawh tur a ni a, a harh loh te thawh chi a ni lo. Hausak leh challan na hmang tangkaia rawngbâwl te hi hlauhawm em em chung chu a chi lo a ni. A ni loh chuan John-a te anga phurna leh inpekna an nei thei lo va, chu chu a tuartu kha mi tam tak an lo ni tawh thin a ni. A dawt leh ah chuan engvangin nge kan harh a tul kan tih chuan. Jona harh duh tlat lo kha midangin an tuar a ni. Kan nunna chhanhim nan chuan tiin an bungrua te an thil hlu te tui phone ah khan an paih thla teuh mai a, tuifinriatin a lem pil teuh mai a ni. A pawi khawp mai. Thian duh tak, i har a ngai, i pasal kha a har a ngai, i fate pawh an har a ngai. I nupui pawh kha a har ngai a ni. A nih loh chuan in inchhung bungrua te, in ar vulh lai te, in thawmhnaw tha te, in nu puan te khan a tuar leh mai dawn a ni. Chung chu zu manah, drugs manah theh chhuah a ngai thin a, hekna hlir a ni mai. Chuvang chuan harh ngai i nih chuan harh rawh, nangmah avangin i chhungkuain an tuar lutuk thei a ni. Tukinah hian harh ngai i nih chuan harh ang che. A tawp berah chuan thiante u, a harh sa kan lo ni zawk em? Kan harh sa a nih chuan kan boral hmain lawng kapten dinhmunah khan in dah ila, a harh lo te au harh tu ah Mama harh rawh, Tea harh rawh, Mami te bawih harh teh, Lalpa hi koh rawh Pathian lam hawi teh ti a midang ko harh tu ah lawng kapten ang hian kan tan a pawimawh ang. Mahni inchhung khura kai harh tu lawng kapten rawngbawlna kha i kutah a awm mek a ni. Kan chhungkuah ah harsa deuh mahse kaih harh rawngbawlna hi i thawk chauh chauh zel ang u. Beidawn awi loh, Setana pawhin mi tha ber ti che turin a beidawn san ngai lo a ni. Chuvang chuan beidawn awi loh a ni a, mittui nen bul i tan tha leh ngam ang u. Tin, ka han tarlan zuk duh chu mahni inhmuh hmaihna hi hetiangah hian a awm duh em em a. John a rawn harh ta khan, Kei erawh chuan i biakin thianghlim lam ka hawi leh ang, a ti a. Tukinah hian thlarau nun mutthlukna ata harh tawh te chuan kohhran leh biakin lam kan hawi a ngai a, kan kawng zawh leh dinhmun inhriat hi a hun tak zet a ni. Vawiinah hian midang tiharhtu pawh kan lo ni thin ang, keimahni ngei pawh hi kan dinhmun kan in en a. Mahni kan inhmuh mam ang ngawt loh deuh hianin midang min thlirna te pawh hi huat ngawt pawh hi a theih bik chuang lo va. Han inphamar han inphamar mah ila fel lo hi keimahni a lo awm fo thin a ni. Chuvang chuan tukinah hian harh ngai te kan harh theihna turin Lalpan he thuchah tawi te hi kan za tan malsawm rawh se. Amen. Pathian hmah kunin i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian muhil thawh harh a hun Lalpa rawngbâwl turin tih thu kan lo pawng chhuak leh ta a. Khawngaih takin Lalpa i thuchah tawi te hi kan za tan mal min sawm sak thar leh ang che. Jona chuan kei erawh chuan i biakin thianghlim lam ka hawi leh ange tiin Ngapui kaw chhungah khan dam khaw chhuak turin duhthlan tur dang a neih lo vangin i lam a lo hawi leh a ni. Lalpa he khawvelah hian i thu awih lo te, nun kawng dik lo zawh te an liam zur zur mai. Tih boral a kan awm lohna turin Lalpa nangma lam hawi a, i biakin thianghlim lam kawng zawh a, i thlarau thianghlim zarah tih har a kan awm theihna turin he thuchah tawi te hmang hian Min kai har leh la, kan nun nangin min din thar leh ang che, i khawngaihna Lal Isua hmingin kan dil e. Amen.